kan thu chiara te hian lam dik tok lo a thluk dik tok lo le ti dik tok lo te kan lo nei nual theya henga hian comment lama adik zok te min ron hril thin turin karun ngen tak meu cheu ani e Nghalchang hliam le pasalṭha ziak tu silal engkima MOP aveng akum chi ka hreta lova kumsa ka zakwa somruk vel ta in ka hria khopakhat sai to le keifang ten ram kan la in trom lai keifang khotlak lam kangmol ram zaw lawa kan nei kum ani a buseng ram ria bulu chu ngot lai mitinin tran kan lak na sat hun lai ni in zuwa le sawa te po in tran an na save le boka kapa ten riakin bu an senga keiro chu in lama naupang boi pui ngai te a oma wangin le langin ka bei thunga ni lai ka fe to lo nuwa ka zu fe le chuan thlam ka thleng chu ka pa in khilai kan chaklanga khian kal rolan toma zaw lo nei ho in hualan rela nimin tu ka tang khan ni zan khuwa in a hual dai kan theu to a voina po chun zom le tur an ti a mama phei chu akal to sin nang po na thok bik lovin local ve ta che min tia wangin kapa chu ka zui vele ta a kalrual tomna chin ram chu dai thevin an lo hung kwal zo de vek to a hual dai thewna hrul zar chung lam chu patling hlam khat vela zawin an sam fai kwal le vek boka ni le zan ni zet hual dai thewna chu an lo tho to wangin nauril tram hun vela chuan sarwal tom chu bei thei turin eng kim pe fel ani ta a bei dan turan rel ta a zaw chunga lo nei zong apuya noi chuan kan kal veka keifang ko noi mai ani wangin tual chung mi te po an pun nuala rorel zinga pasal thachin chang in ti hrede then khatte chuan kan sabe tur hi kal rolan ni a an hlau om lu tuk tura angai lo wila ma se in hliam kan om lo nan kan film khurtlang don nia antia kapu chong ji ka hi pasal thave tak sa rang chin hretak mai ani a kan sabe tur ji nga hian Nghalchang atil venia o a figri po a om kha kan chaikol vai zongin mi hring hi a bei ngam ngei dona chu wangin puang po bei vak chi chuani lawang film khur angai hle dona ni ati chu pain ti hredeu then khat chuan ngal rol zinga Nghalchang a om ve ngai lo anti saksam eta kapu bok chuan sangal hur hun lai ani a heti hun hi chuan anu be sei hian arwal zinga hian Nghalchang hian om ve thina lom anti le po chu an beng khon zui lem lo chuti chuan silai nei lo hriam hrei dang nei le nei lo ho chu hualdaya chuan minom kwal tir veka pasal tha silai nei then khat chu huanga chuan an lut ta a hualdaya om ho chuan orol len cher khongin kan thei angin kan lo tang ve boka kan han bei ta ka chuan then khat chu kan bula hian anon zuang chuak zok maya hemi atang hian sangal hi an lo zon san thei zia ka hriat phani huang hungna dai theu kha ka om thleng vela sang hi ani a chu anon zon khum zok thei nia Nghalchang hliam le pasal thalal awa ti chuan sangal chu an bei zela enge moza an that to a sangal pakhat la om chu tha tumin papakhat hi hriam hreinen huanga chuan alut ngot maya Nghalchang a ke an ka hliam hi alo nia chu pa chu alo bei thut mai le kaizol kunga perkai man lo se chu atai hlum ngein arin omani kapuin Nghalchang a om ati then khatin an oilo kha hei nge hi alo ni a akol tok chawin a hliam ni in arin oma ain ro sa thoma tang chuan Nghalchang ani ti a hriat reng maya tuman an bei ngam talawani keifang pa pulal awa pasalṭha kalpui po lo sat hlum ngat to chuan honge helaya sa hliam lo tom reng chu keima ngei hian kan thatange ti in fakingin huanga chuan a zuang lut ta a tlang sam pik bon mun ani a mi hring tan chuan chet lak har hleang le pasalṭha huai senlal awa hi adam kor chak vak lo lai ani a heti chunga Nghalchang hliam bei tura an kalngam ngat mai hi at chuanom tak zet ani dam korani wang hian atha thum deuh ni turani
a fei chuan a han chuna engemaw chen anin beih hnuah chuan min hliam chan ka ngai ti in aron out tamai Nghalchang chu hok dota a mihring se po chu a au ve reng boka chu a u nau pa in aron hriat ve chuan a u nau pa chan turin huanga chuan a zuang lut ve ta a chutia ani a zuan lu taka chuan pasalṭha dang po chu an zuang lut ve ta zela heta lut zinga la dam om ka hriat chu pulal nga ka sai tual veng lai hi ani pasalṭha te chuan chu Nghalchang hliam huaisar zet mai chu an tuk tawm ta a pasalṭha lal awa ero chu sa chuan a hliam na ema wangin biak thei ani lova a tuar chelna wangin a hnuk ala chat lo mai chau ania tlang choya damdawi lam thiam chuan damdawi te alo keng thlip thlep ni in ani chuan thei angin a boi sawma in lama an zon ho ta a he pasalṭha huai sen hi damkor chaklo lai ni hlau lo se chu hetiang boi som ngai hi ani hau lawang le a hliam te chel taka tuar chunga ama in lum ngeya an thlen hnu chuan a hliam chu tuar chuak zo lovin a boral zui ta ani a se tu Nghalchang po chu aka ngai sak ni in alu po an ina an thlen sak ani he pasalṭha hi keifanga om ani a ama a boral tuwa kumsa ka zakwa somruk pariata atu le fa te hi sai tuala an pem pheya sai tuala anom tu hian a fa palal chuai lawale lal chuai lovite nu pakara falo piang le pasaber chu apa mi hrangkal ta pasalṭha lal awa sa hrang baya thi chil tu hriat reng nan le a ping dai lo nan hrang to na ti in a ping an sake ke ani hemi tum hian pasalṭha se sulta ti lo chu midang nun na chan le hliam in hliam an om lawa sangal hi som chuang zet an thata a hualna tel zong zong ten a sa hi anin sem thewani manlai chuan hetiang sa hualemo sakap emo anom hian asa channa kal zong zong ten an chang vek tur ani a chungko pakhat atangin pahnih pathum po kal se nangni kha pakhatin a chan to chuan adang kha chuan in chang ve to lawang an tingai lova nu nau puak kalpo anau puak lai chenin an chang vek tura ngai ani ma se Mizo tlom ngai na wangin sa in sem tura omin chungko khata tangin mi pakhat bak an kal du ngai me ulo thung mim put thitrin le thazing chungchang Dr. Lalzuya Colony MOP Lower Kanan branch MOP tlang aw zun sang ni som pariat chuaka khan ka veizong tak puaro chungnunga vaireng te unit khan aron ziaka lom om ka ti hle Mizo thlaping vuah hi thangthar lam phei chuan kan hrelar to lova Gregorian calendar ping hi Mizo tong ang in kan hrelar to zoka calendar siam tu te la hian thitrin le thazing thla da na tur po an da na in ang lo noi box a hemi chung chang hi keini upapol po hian chiang de utaka kan hriat atulani mimpur le thitrin chung chang tobul hi a thon thu bul hi atlang pui toy theyang berin lo soi taila tling le ngama hi nupa in pangai takan ni a van doi thak takin tling hian a thi san ta hlau maya ngama lung leng chu a trap hlum ta a mithik khuwa a zuk kala tlingi chu che tak hian a zuk mu a tlingi I cheri ni vadang lam ta em ati chuan tlingi chuan ni hei cho ei tur ka nei lova karila tramin ka cher em ani chu wangin kan lowa khan vakal ta la thlaira te kha wala la min pe don nia atia ngama chu alo har le chuan alowa thlaira te chu alowa in han thlen chuan kongka a han honga tingi hei I thlaira chin te chu ei ro le a han ti a kongka chung tui hu na sira chuan thlaira chu a chunga mithik khuwa a zukkal le chuan tingi I thawin va hlim ta em a han ti a tingi chuan hei I thlaira min pek kha ka eya ka thau ta ni atia ngama po chu alo har le ta a kumalo ve le chuan ngama chuan tlingi kha aril trama lawa
ati dan pa ngai ang khan klingi mit thitan chuan a thaira chu tui huna sira chuan ada ta zia chu an thenom khoveng tin an hriat chuan an chung te thi to kha eitur nei lawa an an hlauta a ngaman klingi tan thaira ada huna chuan a khotlangin an da ta thewa heti lai hi vaimim sengzo hun lai mim kut lo chhuwa tan na chu ani ta ni ti chuan a khotlangin thitrin chu a rolin kumtin an mang ta zia mim kut chu mithi puala kuta an mang len ta ni ni thum an man hian an chung te thi to kha lo tel ve ka an ngaya kutan man zo chuan mithi chu an kholama a hong le ta a chu thitrin lo chhuwa dan chuani mim kutan man lai hian tun laia Gregorian calendar hi ala omlova chu wangin vaimim sengzo hun August semo September thai mo hi mim kut tha da anita a tun ma chuan August tha hi mim kuta anda a ni thum lek po ni se a nuwa thlaminga September chu thitrin tha anda ni kan hriat reng tur chu koryo pa hian nupuya sun ve poka nupui dang nei le mai adu wangin van tlangin thitrin hun an man ma khan thitrin apang ve tamaya hei hi chu van tlang man thitrin chu ani lo ti kan hriat a thange huna local zela mi then khat August thla hi thitrin a ngai tok an oma September chu mim kuta an ngai boxi a mim kut le thitrin in kar hi thlahrana handa emo mim kut man ma thitrin manemo chu adik theisi lova mandeu khan INPR department in mipui manata na thale diktur soiho turin kum upalam le Mizo chanchin hreom bik deute a ko khoma thitrin hi August thla mim kut man chu adik theisi lova mim kut zo thitrin man ngal mai chu thlahrana handa chu arem chi in an thesi lova mi then katin marlama kan u naute chuan thazing ti hi an mang ve thowa chu wangin August hi thazing ti ve mai la mim ko chu September hi ni ro se ti in thu an ti tuta ni chumi mang chuan Mizoram calendar INPR in asiama chuan August chu thazing September chu mim ko ti in anda ta zelani hei hi a tha ngai la ngai thiam hlol lo kan omani chuan mim kut ma thi trin da chu rm silova August mim kut ta se September hi thi trin ta sela mim kut ma thi trin da ai chuan a in rem zo ka ni ti hi a thon thu tro bu tang po khan rm ve tho me kum sang ni som pa ko calendar sim tu te point INPR calendar ti dan hi zom theu ni se a thaberang Mizo thaming polkut tha ramtuk tha vau tha trau tha chawir tha nikir tha vokni azon tha thazing mim kut tha khuang choi tha samul pha tha poltlak tha ngoi en soi thuama MOP biate veng lai Mizoram hi lui pui dunga ngoi do thin kan ni a kumsa kha zakwa somnga panga kum khan biate le khobungin kara ngoi mun nia kan do a ngoi chak zo ka ngoi pu ai rota ania mi somriat lai an ni a ngoi thang ta chuan mi za kan nia ngoi muna hian thlam lian tak kan sa a ti chuan ngoi pu kan nei zela ngoi thang zo ka pu deng thuama thir deng ma sa le silai po siam thiam ania ngoi en dan te siamin nitin mi pathumin kanin en choka August thatang hian sanga chuan luilian lam an pan thina wangin ngoya chuan an tatam tir tiela ho tu te chuan a en tur chuan mi pasari kal se an ti a chumini chuan saimana atel ve a ngoi en na mun kan zu thleng chu alo tatam hle maya sakawok lum na tal tum chu kan ho tu pa puzola chuan hei hi lo kengla tlangwali ni boka avar puya dumzun khu thai chhoni nu ani khu zuvalum ta che min tia
alua chuan kan vua atal du lova kan vole chu apera atal tawak maya ka kai za le chon te chu a hlap thi phunga abel kang theya kan han te a vok te ate in sumnga atinga sanga chu bom rangin kan thir chowa meiche kal ve pathum chuan bom rangin ngoi var puyami chu an lo rut zela mipa in thlama kan thiara meichia te hlim le nuam ti chuan an pon fen khapna chang an lo hrelo deuh aniang puton luya aizol pem ta ka chuan meiche ho khan in pon fen ka khabro u a han tia apui hlei nem kan ru po ni hleilo an ti san maya kan hlimin kan nui na sa le mai kan ho tu pa chuan Simon chu sanga lo chhum da che atia bukla keji khat chhumang che atia so kan han ei do na Simon sanga chhum chuan tui hang po alo nei ho lo maya bel khat tatin lo rema ho tu pa chuan i buk na nge Simon a han tia ka buka sanga lama kang thei ho lo mai alo tia lim takin kan ei ho ta a ngoi puina kanin sema mi za chuangin ke somli pakhat thewin kan chang thei ani heng ang hun lai te hi a hlim thlakin angai om thin hle mai vi Chhawnsanga le ramhuaiho ziak tu Nghalchang vunga sailo MOP durtlang vi Chhawnsanga hi ama chu kan zinga a om ve to lova a thil ton mak mai hi karon ziak ani vi Chhawnsanga hian kum khat chu ramleng rei to thadeu mai hi lawatan nei atuma helai ram hi tun ma deuh chuan mi te point lawa an lo nei thina ma se anei tu chung kwa in thina an to thina wangin engmo chen chu mi ten an nei ngam to lova chu wangin a leipo alo thale zual to ani ama hi saizo wes khomi ani ya alo nei tu ram chu mi ten ti deuh ma se nei ngei atum tlata lo chu wat ta a lo wa lai chuan zan khat chu amumanga chulai ram chu nei lo turin ramhuaiho in an ron vau ta nge ya ma se mumang mai ani boka enga ma angai lo hal nu kangwara chuan tham asa a alowa ta thok turin changma chung ko pakhat ada ta a lo en kol tu te hne na chuan ramhuaiho chu an lo kala lo chu nei lui lova chua san tu le anei lui chuan atana poi tur thu anei tu pa Chhawnsanga hril turin anon ti a Chhawnsangan alo azutlo a na thok tu te chuan ramhuaiho thu soi chu an lo hril chhawng ta a ma se Chhawnsanga chuan ramhuaiho a lo thu le chua sana tum lo thu in a changa a hnuah chuan ramhuaiho chu an lo kal le a an silai te chu an kau rap rapa anei lui chuan anun na lak sakani yang ti hril turin na thok tu te chu an hril le a Chhawnsangan alo azutlo le a na thok tu te chuan ramhuaiho thu soi chu an lo hril veka ma se ani chuan ramhuaiho hi ka lau hlei nem du le kanun na chula se ka tharawero an na theilo lalpa sipai kani hi atia chumi thu an han hriat le chuan Chhawnsanga hi a huai e mai kan ngam lo ani hi heta tanga kan pe mangai don ta ni hi ti in mongbor takin mu theilo lama an pem chuak ta a Chhawnsanga hian lo chu tuang takin anei ta a mule thlai po a thar hlok ta phian ani kum khata bu phur sang khat tho chingdai lawa khol hring hriat reng nan ziak tu kelal chuan oma MOP kulikon kan pi le pu te khan an thlan lunga bu ei la thei deuh te an ni chuan bu sang thuma tho ti an ziak thina chumi om ziani an soi chu bu sang thum tak tak kum khata thar ni lovin kum tin kum som thum chung azona bu phur zachin hop khop thar tram lo ti soina ni chung ko tem deuh kham atlem dewa chung ko rual hop khop chu atam dewa ma se te na chu thumun ani ya kum khata phur sang khat thlo po za soi tho ani thin chu tiang chu thlan mol hun dewa chuan mu tur tu na po hian ala om nuala
ching dai lova khol hring thana po hian mu sang thuma tho ti a in ziak ani hei hi chhor tui khaw thlan muala mu thei in ala omani kan soidu tak zok chu van cheng puya an om lai kumsanga zakwa som thum palia tin sang thum an tho thu zok ani a achunga bu sang thuma tho ti khian a huam tho nangin kum khat bi ka bu tin sang thum thar dang hi soi anom vak lova a hriat reng nan karon soi ve don ani ching dai lova khol hring hi holoma fapa ania anu pui chu dari vungi pachuaw ani afa te chu lal thangi sailo lal bura fanulaka atlang walfa ani a lal bura hi a fing khopa lam chum tlangwal sailo lal ro puin makpa anei du lova notenu tur zonanga ani atia kapi hi azon sakani thalma sa a le bura thang buai lal dua le ro buya te ania an ming hi amak hlomin lal ming sakna an dal lo hle ome ma se ming tha an pa emo an pu te emo choina ming tha tak an nia helamero soi thui lo wila chiar tu ten kan ngai tu zom mai thiam ome musa ka tan tho hi kumsa ka zakwa som thum pali kumania hemi kum hi hausa kum tak ani yang silai zon tharingot po in sari vel lai an omani ome musa an thar kum hian ramtang hi mi paruk mi papali le pe chia pa ni omin an soyani mu hi an sengat ngat maya kumsa ka zakwa som thum pali hian an seng zo man lova chu wangin akum le sa ka zakwa som thum panga hian an chil thei chau ania hruipo pali panga la ya an bu seng chu an chunga an chil zela a chil puini ma in silai zon chu an chungin an lo khung zo manani kumsa ka zakwa som thum panga kumtira chuan khotlangin sial le vokin bu an chila tar naupang le changchhia naupum thlengin an thok chuaka mi zat ni somriat pali lai an ni an thatnem ema wangin atam zawk hi chuan bu chil chu soilo anin hrik eni leng vel mai ani omin upake thang khuta bong kon chuan a soya keipo hrui pakhata kadileng der ati ti chuan an bu chil chu chekina an da lut zela bu atam boka chekin chu pa me in tiat zet ni in khwal khwa tangpo in a en turin an local hial ni in an soi hemini hian adu piangin pu an phur hong ani khothen om lung phole rolung atanga pur cho ten bu hi an lun leya chekina pate an hung ve maya an du hun huna anon phur maya ma se tunlai angin bo ti soi om ngai lova lo bo po ni se atam tham em maya an hret chuang lawang an ti hemi kuma an lo nei hi van cheng pui lungkhodur ram ani a an bu chil ni hian lom lung an phuna tun thleng hian lungkhodur pia mual fing ni vela kong sira mu thein ala omani he thu hi thon thu ni lo atak takani ma se engle khabuwa ma la chuang lo ani wangin kapuching dai lova khol hring hriat reng nan ti in karon ziak ve ani e thado le chon pui bok at ruma tharu mop new colony saiha hei hi kalam dikim ka hrachi alawa comment nama adik zok hriat chuan milon hril don nia mop tlang aw sang ni som bani zun thani som hne chuak puwanal chhunga thenjol khan thado le chon pui hi apara in anga akunga hrang tiaron zia kha ka hriat voi khatna ani tlat mai kan Mizo pi le pu te hian ni le tha arsi hun bi le kum mau le ruwa thu an soi te hi voin thleng hian thangtar hian kan na chom zela adik lo tia soi tur hi kan la hrelo ani hi thado hi chihni a oma apar sen le apar sen dal deuh a oma athinga kha ban tlo ania apar sen deuh kha atlo deuh an tia mi then kate chuan apar lai ngai khan ban tlo tur chu an chin chia bik thina apar kha chu chon pui upa ten an ti chuani a
akung ni lovin apara chon pui an lo ti thina ni kumsa ka zakwa somma pahnia khan in saktomin ka thian pa bom pa wa le anen kan hem ve ve a pun than ve ve a ni khat chu upasangena chuan kan ban hem chu aping min zot ve ve a ke chuan thado ti in ka changa ka thian chuan chon pui ati ve thunga chuta kan upa chuan chon pui thing a om ngai lo a han ti chu anin pial chu ani tareng maya atuk le a chuan min fin fia atum ta a tlangwal ho chu kan ban hem ve ve a put tir ta a kan pati keile ka thian pa chu min zot le ta a thado kan ti ve ve ta a ta chuan kan upa chuan chon pui itia tuna thado itile sia atita a soi tur hreto lo zapan in dore dona khan tungur to na kompondar lunglei mi nen ara kan ramri vela kan kala konga nu ho chome zong kan tok ta a enge an ti ti in azot ta a anzinga upaber chuan chome kan zonga phunchong par kan hon teu mai atia anzinga nu pakhat chuan chongpui par aron tia punguran chonpui a han ti chu anupaber chuan chonpui itile ngota irin thu hian atita a kanin then tamaya tlailama chuan tuipeng mizo te omna khuwa kan thleng ta a pupa buanga pa pachuaw ina kan thlenga zanriat chomea phunchong par chu kan hme don ta a pungur te na phunchong par ni thu ka hril ta a kan choi khama chuan kan then inputar kumsom ko pasari mi chu phunchong le chon pui chu konga kan to nu ho soi kha hreng chung chuan azot ta a chana chuan heti hian a soya phunchong chu hei chomea kan hme hi ania pa kung nen a in ang chon pui ro chu a kung om ve lo a para ero chuan thado le ra par hi ania phunchong le pang ang reng par ve lo hi a oma chu nu ho hian chon pui anti ve rengot thina lom chon pui kung a om ve lo ti in a chang ta ni chu wangin kan mizo upa ti thu chom voin thlenga thang thar ten kan la chom chang el lera tumbua vui vako lera zong fianara zathu lera hreirodara thado lera chon pui a par ti hi voin thleng hian ala dik zelani kan mizo pi pu te thu hi chu diklo theilowa ke chuan kangai tlatani ti hi ka han soi ve do ni e